Nu Sterling hi chuan a fanu edop chu a ro dah khawm na pindanah chuan a hruaia pawisa tam tak leh rangkachak tlang tha hnem tak bakah lung hlu te hmanlai thil hlu tam tak te an lo nei teuh mai kumsawm hnih chhung chu i fanu ang cheiin min lo enkawl tawh a oil industry lah ka kutah i dah tawh bawk a kanu ka lawm lutuk ania kalsan che hi ka duh lo sin Aurora in a tih chuan boi i nu leh pa dik tak ten an lo zawng chhuak chia an kiangah cheng ve tawh turin an duh chia lawm thisena in zawmna hi chu a nghet a sin an nei pawh in an ngai thei viau ang che nu Sterling hi chuan a lo ti dam duam a pawisa pawh bilion khat pe in a nu leh pa te pek tur thil tha deuh mai leisak tur chuan a chah zui nge nge in ngai tak chuan an in thlah liam ta ani in pui a va thlen chuan tuma a hmu mai lova reifia thut nuah a nu leh pa leh ama rual hmeichhia pakhat an lo chuka ni lengin kan lo nghak chi a i lo tluang maw tiin a nu chuan a lo be seu seu nu pa in lo dam maw ka lo tluang ani mai a tih chuan i lo thleng ta chu a lawm ume a pa in a lo ti ve bawk unau nu kumsawm hnih chung thingtlang chengkerah harsa te win i awm chu ni sia kalai na che e mai nu pa tunah chuan thil tha zawng zawng hi amah hi pe vek tur a u ke chuan hnaiah sen pawh ka hmang ve tawh lovang tesai chuan a lo ti tuawa nukang hi chuan lungai mah te chebui te fence chhung koro sum te chu i ta vek tur a lawm Aurora lo let tawh mahse tesa hi chu hun rei tak kan fanu anga kan lo enkawl seilen tawh ani awangin min puitu ani bawka ipa nen hian thutlukna kan lo siam fel vek tawh a engkim hi tesai kutah hnuchhiah kan tum ani i chu pui a rem lovang a lo ti ta hmiah mai Aurora chuan an che dan chu mak ti viau mahse an ro sum million sawm ve lek chu a hit lo mai bakah soibuai a tum lem lo ni e unau nu rethei taka i lo seilen awang khan min hua in min thi khial mai thei mahse kanu leh pa te hi anu pa ve zela ka hmangai na hi ana satel tel ani an ni pawh hian min hmangaya khawngai takin min hnawt chhuak su aw tesa chuan a lo ti leh ngal bor bor a kan thinlungah chuan kan fanu dik tak i ni lawm tuman an luah lan ngai lovang che tap tawh su boi tiin nukang hi chuan a lo hnem zung zung ni e ani nen hian unau ang chen ni twa tha takin awm ho ang u trik thing deuh kha haia kan ril ru min koih leh sak te kha i lo tum ngot ange apa pawh chuan a lo ti ve le lok kanu kapa in fanu chan pual ka chu sak el hlau hle bawk sia enga ti nge min ko ho si le Aurora in a lo ti ve thung a chan chu kan thi sen zawm pui nia rethei taka hnuchhia che kha kan duh lo wang ani chuan ipa kania za takin min be thin ang che pa thingtlang chengkera tanga lo chur chhuak ania nungchang mawi hre lo pawh ni se a awm ve tho a lawm commode flash dan pawh a thiam tawp nang Aurora chu a lo ner saka tesai chu tawng thei a ti reuh hle kha kutruakin ani maw an lo haw tir tawp mai che awm leh mawi pawh an hre lo hle mai in chhun tlang hle ani hi nukang hi chuan a lo ti ve leh kher bawk million sawm man hu thil pek leisak a tum pawh chu Aurora chuan a thulh ta daia an mi zia leh tawngkam vel kha a ngai thei vak lo tlat an phu in a hre tawh lo kan chhungkua hian dan leh dun kan nei ve a nu leh pa awm laiin phone hman mai mai lo tur aw chuan hei hi dollar sang li bank card ania i chhung te kha pela in zawmna kha thu chat vek ang che thil dang be sein kan kawngka hi an lo kik tawh tur ani lovang apa chuan a lo tih zawm leh zat chuti laiin na unau pa laima a lo luta i unau nu ve tho thingtlang atanga local chuan ni hi tesai chuan a lo ti vat ke hian he khaw velah hian unau nu pakhat chiah ka nei tesa i laima chuan a lo ti deuh kher khawngei kal dawna anu in a lo ti ta ka chuan Juliana nen kan in hmu dawna Croft Group nei tu kha in hria em Hayes chhungkua te nen in thian tha tak an ni awangin Hayes Group ro chun tu tur i thana lo haw lawmna party a min sawm ve tuma sin a tih chuan an hlim tlang hle
Aurora nen chuan I thana chu an lo in hre dei tawh a welcome home party a pawh chuan kal ve turin a lo sawm ve chiah mai I than chuan kum sawm pariat mi lek anih laiin Nobel Prize a lo dawng tawh ni awm e chu ringot pawh chuan mi tam tak ngai san chu a hlawh tir tawh a chu mai bakah an la hausa em em zui tisa pawh chuan chhai thluk nge tum thu chu a lo sawi vata I du awma I hmel tha bawk a a hu phur awm lo Laiman a lo ti vat leh ngal Zandia chu an kil ho ta a Laim erawh chu a ei chhuak thung nukangi chuan te sa chu chawhmeh te a suah sak thlap a Aurora kut hlirin chawi ei thin awm si a fok leh chemte hman dan pawh I thiam lo ang a chemte kha veilamin I chel anga fok kha dinglamin aw te sa chuan a lo ti zat zat a Oi kan fanu hi chu hei smo nu pawh ni se a buai lo tawpang nang chu Aurora tu tak ina chuan mo ve ang chemaw nukangi chuan a lo ti leh kher ka pasal tura chuan lo buai du su kanu Aurora chuan a lo ti ve hmak kumsom hni chung min enkol ve lo rul nan kan ei le inna vel hi nangman ti fai vek ang che anu in a lo ti le chuan Aurora ngai dan chu a pel ta kha u kei man ti le chhuah a rwal ngal anu de thin rim zia pawh chu hmuma se a haider hmak a thian nu mengi ava hmu a a chhungte chet dan thalo zet mai chu a hrilh fai vek an fanu chu I thana ti pui an vatum hmel ve ani la in uite ang mai in a hel reng chian nia in chung ko hau sak sia la an hre der mai si lo ti in anui a za hle nu Starling I chuan lo kholin I chhungte chu engen lo an felim ti in a lo zawta rin aiin an lo hausa ve phian mai tong lama nen talen pawh an nei tha hlawm hle bawk Aurora in a lo ti kewa mengi a lo nui suk a thelgar chhungkua khan zawte an lo thon si a Mr. Wallach ka lo pek tir ang che thatekin I lo enkol dawn nia thlali a kan I hmu dawn nia aw anu in a ti chuan ole nu poisa pawh kha ka hmang teuh dawn aw ti in Aurora chuan khawl chua dah ta a a harsat na tawte chu anu le pa te bulah chuan a sawi duh lem lo kar hnih lai chuan lian ve ta a zawte chu Aurora chuan a duat hle te sa chuan a lo rap viau thung zawte te I vul dawn elo enkol tha viau ang che te sa I hi a ti buai ani vai chuan chung ko discipline I hma chhawn anga yang a pa chuan a lo ti khur khur a Laim chuan hei chhovina an chhungkua a welcome party a tel ve tura sawmna kar chu a lo keng haw ta nge ya an va hlim kher em an phurin an zam chingal der mai nangkha I lo kal ve dawn chuan in ti chelo ve deuh hlek ang che ti in Aurora chu an hrilh deuh kher bawk ole a lo ti ve mai a oil company lian Starling ro chun tu tur Aurora Starling pawh a lo tel ve dawn an tia a chelovin a fel lutuk an ti sin nupuya ka nei thei hlo chuan a ti chi viawang an hausa bawk si Laim chuan a lo ti ham hama an bula a u naw nu nge chu ani ti hre hek lo le du thu an sam dawn u naw na sakhop mai a ruala mi hausa ni ve ve te chu an suang tua hman welcome home party a chuan mi tam tak an lo kal khawma Aurora hnena chuan ven chhungkua chu tizak lo turin a pa chuan a lo hrilh nawn le Julianan Aurora a lo hmu chuan a hmu hnu anga ti hle a I lo kal ve elo a ti hu ngai aw ani hi ka u naw nu ni hi Laiman a lo ti chuan a hai ani chuan ring ta dewa a rukin te sai khan Aurora zawte chu a lo hruai tel ve chu ni in chutia zawte a lo lang tak nolh mai ah chuan mi te chuan mak ti in an phun sup supa Aurora in lak atum ve le te sa chuan he zawte hi ka u naw nu lo ken ania thingtlang atanga lo haw hlim hlawl ania I thanan zawte angai na ti hria in tlon nan a lo keng ve ni hi a ti ve thei tawk ania lo hre thiam ru aw a lo ti zot zot a min lo chan dan chu a ro pui hle mai Aurora in a lo ti ve ngat ka u naw nu lo mi ni te sa in a lo ti le chu zawte chu I thana zawte nen khan Juliana chuan in ang a ti hle kal khawm te chuan
Aza thlak e hetiang tia malak han tum reng mai chu thingtlang zia thing lutuk mai an lo ti sup a. Aurora in zawh te la ka tum chuan anu chuan alo pal thlu zewa a chal a to pha. Zawh te a pom kan lai te chuan a pa chuan a tiang ken lai chuan alo nor vela. Min ti sak lutuk tuna tang chuan chung kwa po kan ni thei to lowang kan ina tangin I chhuah ngala nga yang alo la ti zui. Aurora chuan zawh te ngiau tluka po chuan alo ngai du si lova. Te sai thil tumruk vek chu lo ni in mi hma a zak taka siama an ina tanga pet chhuah tir chu atuma lo ni. Engwangin nge ran sa te hetai lo ken a hmul atla an ti sup chu za thlak lutuk ti in anu chuan Aurora chu alo beng le shepa. I thana kar po chu alo thleng ve chia. He zo te hi keile I thana te zo te flafria ni hi. Pai chua chu indu tak takang mo Aurora ina lo ti ve ta. Oi lo zet chuan an lo nui vel ham hama. Nang nen hian eng zo te ma in vul duan lo to pange. I lo be se ru ve de wem ni. Enga tan ma atil wang che. Chuak vat mai ro. I thana alo lu chep to ang. An lo ti hloma. Chu tiang mona omreng po chu peito big lovin Aurora chuan chua san dai mai atuma. Laiman ake in alo tlo vaka atlu chuai mai. Te sa la chuan zu botola chut alo tum ve bok. Du tok ru ti in I than chu an lampan chuan alo chuka. Te sa chu alo lai khop mai. Hei hi ka u naw nu thingtlang a sei lian ania. Tlom nan che a zo te vul lai alo shwaya. Min ti chang el mun zo ta vek ani hi. Ching chi a ngai dam dil tura kan ti la in a du bok si lova. Alo ti ngal zot zot mai. I thana chuan mak ti zet hian alo en hawa. She thiam sham ro o ka u naw nu ayo in ngai dam ka di le. Te alo ti le vel. In lak ril chat tum lutuk. Aurora laka chuan thinrim love ma se nang ma hian mo ching chi tura lo ti chu. I thana na ti chuan. Chibai le ke ni hi ven chung kwa kan nia. An ni hi kan fanu ten ni hi te sa hi chu a felin a fingania. Ti in anu le pa te chuan an lo fak chiama. Te sa la chuan I thana chu a kutta chel alo tum ve ngot. Alo du hau si lo. Aurora chu kai thovin I chamo I engi na. Ti in a zo zui tadai mai. Ka cha e min ngai tua chu. Ti in alo chang maya. In nel om taka an in khoi bor mai te chu. Te sa chuan maka ti in alo thik le. Aurora thlawang a hau tak zela phe chuan angai thei to lo. Son ta che zo te mul te kha akaya nga sin akor hak man to dan tur te kha I le sak thei do nem ni. Ti in avanam le ringota. I thanan alo dom vat. Eng thil nge mui ti le. Ti in I thana chuan alo zot. Ita na chatur vekani hi ka ti I than. Dat na shik chalo te po I kai pal the sin. Te sa chuan alo ti le a. Ni e dat na hlau deu alo kai palang ti ka hlau. Ti in midang te po chuan an lo chi mel ta hle a. Iu naw nuan ya iom dan chu awa mak ve. Eng nat na ma anei lo. I thana na lo ti la in. Ani chuan nei lo po ni se. Zo te lo ken hian boruak ati chevek to ani hi. I du danin kan ti don ya zo te hi chu enga tan ma ngai du su. An lo ti tuar ra. I than chuan eng tin ma chang lo. Te sa chuan zo te chu lo cham sakatuma. Aurora in akut alo man sak chat. Za na chang she vero. Alo ti saka. Te sa eng thil nge mui ti le. Aurora hi tunge ni siya em. Zo te hi tu ta nge siya em. I thana na ti chuan. Siya e thingtlang changa lokal. Zo te po tui hok luan korat changa acharba ka ni lo topang. Te sa ina lo ti le hlai. Ngoi makro. Starling nei tu fanwa ni hi o. Ti in I than chuan. Aurora chu apom nola. Ake hliama damdoi noi sak tur chuan. Chutman pindan lam chu apan pui tadai. Mi te chuan mak ti em hian an thlir chapa. Te sa e ro chua lung oi lo hle. Anu la chuan. I thana mitlak nan victim role a play kwal wang mai ani ka. Enga ma ngai du su. I thiam lo vekani. Katiang fanu ilo shwai hoa. Kan chung ko zana thlen tu mai ani ta ki.
tiin an pa chu mo pu a enge thleng don ka hrebi thlei nim sha ila chuan kalo hruai haw lo to pang mu le pa ber chuan alo ti ve thung inu le pa tak tak ten ni si a engtin nge hetiang hian I chunga an ti thei le I thanana ti chuan ni e ama khop mai nu in a hrin ngei a fa engtin nge a hmangai lo thei ka hre thiam bik lo Aurora chuan alo ti ve mai a an party kalsan reng chu tha an ti lo awangin I than nen chuan main hall lampan chuan an in sui phei ve le ta a chumi lai tak chuan I thana an pek tur thil pek te chu anu chuan te sa hne na chuan lo pe in max score nan I thana chu petur chuan a shela engtin pon lo tong khum se engtin ma chang le dri lo turin Aurora chuan I thana chu alo shil ru sur sur mai I than kan fanu ma ni se ani khan mi chai thluk a thiam te mai ania film khur hle ro an lo ti chuan chutiang te chu tum se ka du dei zo kang chu ke ma hian ka tung thina kala hlotling thei lo ani hi I than bok chuan a lo ti thil pek an pek te po chu Juliana chu adon tir daya Aurora nang po thil pek I ken sakha pe vela te sa in a lo ti le chata a ching via wang chu ti in midang te chuan an lo nui hlom engma thil pek a ken sak lo ti a hriat awang khan chutiang chuan a ti le deuh kher hi a lo ni a ma se Aurora chuan thil pek chu a lo inbua sai ve ru kar tho lo keng to ro ule ti in a han kova thil hlu tak tak mai chu an lo keng thlata cheu mai mak ti deuh hian an lo thlir thap Egyptian pharaoh hun lai mi te an lo ni hloma Juliana chuan ro pui a lo tingang mai a hma a an in hmu tum po khan Aurora chuan pharaoh zungbun a lo pe to ni kha ehe Starling fanu kha ini tak tak ani mo ka hai che lum ati chul mai dol vek ani chu ani hian khoilama pharaoh ro luma ani lul lawange Starling chung kwa bakin atak te chu an nei hlei nem alem vek ani ang engtin nge thil lemte I pek ngam zo ka I tham lo hle mai ti in a chung te chuan an lo chukron le talui lui mai a chen khatla chuan zertir na pek hlak angai ani kha party po ati nuam lo zo vek alom le an lo ti ve bok nen apa chuan vuak a lo tum tamaya Aurora in atiang chu a lo man sak chat atak vek ani kha indu le endik tir ula Julian hian azirna tangin a endik thei rengang chu ati ta ka chuan ni e han endik sakte te sa chuan a lo ti ol sam e ta Julian chuan en kwal dun dunin ka hmu chua chu ati man chau Aurora kan hre thiam sha mang che alim ma ni se khongai na kan lan ti rang ma se chingchi in ngai dam min dil ro an chung te chuan an lo ti ngal thot thot min sui zo tir ve photu lamule heng ro hlu te hi atak ve kan ni hi Juliana na lo ti ta si ehe avamak ve ani chuan nang hi Aurora Starling mo ilo ni a ti in an phok shu hloma ni e Aurora Starling ngei mai chu kani chutia Aurora a inpuan hnu chuan a chung te chuan do suya I thana ri ru hne tum ang chuan an langai lui chang chang thova chung ro hlu te po chu a ruk vek ani an rin thu suin Monday tur te chuan an lo pu che zui lai man kai son a lo tum ta ka chuan I thana chuan a lo tlo thlu topa ma se ruk ruwa an pu lui se lawang chuan mi chen khat te po chuan man tir phet chu an lo tum ve bok I than chuan aning ta hle a Aurora nen hian kan no pan lai changa in sheto chung kho chian chatak kan ni a Starling chung ko fanu oil company nei tu ni hi a lo ti ve ta chutiang te chu enga tinge kan laka I lo zep plata poisa kan dil chei hlawem ni an lo ti le dai ka shil ring cheu kha in oi du lo ani kha a lo ti si ven chung ko ho chu mi mu sit le kut thlak an chin em awangin guard te chu I than chuan a hrai chwa tir ta daya te sa chuan a sam lem ala thlau pal zui an nui dur dur mai si a zak hle chutia lung oi lo ta kan ho nu chuan te sa chop hun zui char chara
kan chhung kwa min ti zak lutuk ka ring thei lo zawk ani i thana khan a chan mai mai ani kha Starling fanu chu ani thei lo hrim hrim a lo ti le tan tana anu la chuan ni e mi hausa fanu ni tak tak sila chuan kanin na ngai hian a lo le du lo tu pang a lo ti buka pa ber po in an thu soite chu a lo pom pui le diam to i than chuan Aurora tan chuan kormawi tak mai a cha saka a du ber chu haturin a hril a hnunga an suina chu a nge em awangin i than chuan a lo che cha sak topa rei po om zui du lo chuan a chhuak thuai menginen khan in tokin a chungten Aurora chunga an thil ti rap thlak tak tak te chu a lo hrilh ve a mengi po chuan a lo leina hle Aurora i chungte chu an va sual ve a tuna tang chuan kan bula om dei to mai ro inu zin a lo ho huna a lo hruai ho le dei mai don che lom ti in a lo soma ni e a pui me a lo min ning veo mai anga a lo ti fiam pa a teu lo mai zo te lai hi ka du bok sia i thana phei chu a lo mu tang cho po ai por le ngam don lo ani hi mengin a lo ti fiam vel boka u nau nu min rel ve man zia su o ti in pon lama tang chuan i thana chuan a lo au dut dut an nui put puta a tak samoi na hmang chuan i than chuan Aurora ril ru hne chu a tum le ta a inbual zo hlim hlol lang te chuan kor halo te chuan a lo bevel ma se an in biak thui ma in Starling i chuan a lo khola Carley hi i pian chamani to sia i pa nen lom sak che kan du a thil thadeu kan lo hon don chenia ti in a lo hril an in biak chung zong chuan i than chu a lo ding ve char char nak tu ka kanu le pa te tan thil le sak ve ka du a min kal pui thei angem ti in a lo som ta ka chuan a lo orang hle bazar tura an kal na chuan i than chuan khol a man hlanin Tesa khan Aurora chu lo bia a ka sam kol wanga ka zana kha ka ro let ve nge che angai don ani ti in mul zia na nen chuan asam chu zia sak a lo tum ve ngot maya Aurora chuan a lo dang ve char char bok si nen an in nur na lama chuan ama mit mul zok chu Tesa chuan a zia fu pal ta hlo maya a kol phei ta rul mai thin rim zetin a beka vuak a lo tum le a lo om son zel si security te chuan buaina siam ti in an lo man ta a i thana a lo let ve chia engma lo mu man ve lo chap chungin Tesa chu anu le pa te pula chuan a zwal ko zat zata kamel thasia min thi ka nyang kamit mul le zel po min zia kol sak vek ti in do da soi zo a zo mai lo horo se a chak lo viawang chap to su ti in an lo nema tlero velan en lai in apa chuan a lo khol ta chat a lo reject mak si ka pa kal niang chu wang chuan heta po a cheng pe to lo ani tia sha tring alom me che duk dak lo tak ani ti in te sai chuan a rin thu chu lo thu tak bol le mia mai chu ti lai in papa khathian Starling chung ko hnen atanga local lekha lo pe a phur taka an han hon chuan an fanu birthday lum na party an bua sei tura lo tel ve tura an som na kar ta lo ni khamo Aurora chu ani lawang ka ti reng kha ni sela chuan min som ve du lo to pang te sa in lo ti ta ka chuan adikang an fanu chu nei nge ka tum tur ani ti in liam po chu a lo phur le to hle vo in chu inal hle mai i pian chamani boka kal toila ti in i than chuan Aurora chwa soma phe khok te bun tirin an chuak don sia tia me che pakhat a lo lut an thil hriat du tak mai chu a lo en tir ta nukangi chu Aurora nu tak tak a lo ni hau lo maya a rai lai in Aurora nu hi karin a su hlum a lo ni Tesa zokhi a fanu dik tak zok chwa lo ni a ven chung kwa a loi lu thei nan chuan do chitin reng phwa chopin rap thlak takin a lo cher reng zokhi a lo ni a chu wang chuan ni nge yang a fanu po a lo chan em thin ka pian cham hi a han ral sila an thil ti man chu an la mu khopang ti in Aurora po a in se ru na sa to mai ei than chuan Aurora chu duat takin a poma kara da lutin
a pian cham an lawmna tur hmun lampan chuan an inkhalh liam ve ta a van chhungkua te pawh lo thleng le der tawhin duhthusam nen chuan an lo hlim le tawh hle plate mawi deuhah tui an lo dah chu tesa leh lime te chuan an va in kholh a tui an ti lem lo hle a bula mi chu cake emaw tiin ei leh mai an tum mahse Julian chuan kha chu ei che ni lo candle ani kha a lo ti ta si an zak ru hle a chutah tui kha in inem ni kut silna tura kan chhawp ani kha a lo la ti zui mi tam takin an kut an lo sil tawh ngei awm si a an ten lutuk an uak tuar mai chuti lai chuan Aurora leh Ethan ate inchel rel chuan an lo thleng ve chia a chhung te an lo awm a hmuh chuan maka tiin a hrilh hai zawk hle an nilah chuan engtin nge lo kal ve thei nguta an sawm ve chem ni tiin an lo zawt ngal zat sawm ve ngai hlei nem Ethan an alo ti vata sawm hleh lo te chu enga ngei lo kal ve ngot i zak lo hle mai an lo ti leh zel chung mi te chu anu Starling i leh a pa ten an sawm a lo ni ti Aurora in a hriat takah chuan an chanchin dik tak a lo la hrilh ve lo ti a in hriat chhuak chi a an ni chuan tha takin an lo sawm ve mai a lo ni an mahni nu Starling i te la chu an lo thleng thei bawk si lova Ethan an Aurora thlavang a lo hauh tlat zel te chu an ngai thei lo hle a Starling chhungkua te an lo thlen hma hian haw vat la i zak lo zawk ani mai an lo tih takah chuan lo lungai du su ei leh in te pawh kha a tui kha lo ei bor u ni dangah chuan eina chance in nei leh tawh lovang Aurora chuan a lo ti ve ta saka nangmah zawk kha ni le ei ngai lovang chu wang aniang sawm lowa i lo kal ve tawp ni ziahpui awm lutuk tesa in a ti lai tak chuan Starling te nupa chu an lo lut ve ta a chibai veku le in hriat angin voinah hian ka pasal Nathan a nena kan fanu Aurora i pian cham lawm tura lo kal khawm kan ni a in vai chungah lawm thu kan sawi e ani hi kan fanu ang tak taka kan hmangai ani a ani pawh in min zah thiam em bawka kan upat hunah pawh hmangai leh duat taka min enkawl zel a intiam nghe ni tunah chuan kan fanu Aurora chu lo chhuak sela a duh lo sawi ve rawh se nu Starling in a tih chuan Aurora chu a lo pen chhuak te dal a chibai veku le a ti hman chiah tesa in a mic a lo chhuh ngal hmak engwangin nge lem chan hi i ban san tur me lova i zak lovem ni a lo ti bor mai mami thil i hre sual ani lo mu nu Starling in a lo ti dek a kapi keiman ka ching fel the lawm lungai su tiin mic te chu a paisak ta dai mai tesa i over ma lo mu Aurora in a lo ti ve ta an pia tangin Ethan te u nau chuan an lo thlir ve ringa Vance chhungkua te chungah chuan engthil nge thleng zel dawn ti chu an ring thiam ngal mai Aurora in tesa bina tum chuan lime chuan a lo danga kapi kapu ke hi Aurora u nau pa ka ni a ayo in ngai dam ka dila che u kan hruai chhuak ngal dai ange ti le kai chhuah chu atum ta ringot mai Aurora chuan a lo du ho lo anu le pa te pawh chuan an chhung komi zia tur chu a hre thiam chho ngalin hei hi kan fanu ni hi in la hren ange nu Starling i chuan a lo ti ve ta a hi tifiamim ni kapi tak maw an lo ti haw mai ni e ani hi kan fanu kan oil company ro chun tu tur ani hi Mr. Nathan an a lo ti ve ta ka phei chuan ka ti palani kan hrilova in huat kan hlo wang zawk ka ven him tum zawk kan ni e enga tinge boi hi engmai sawi ngai lo engtin ma kan tin a ngai lo ania o ti in an chhungkua chu an lo in sawi thiam zung daw sawi tawh chu kan hmu in kan hre ve ringa lawm boi hi a pawi kan ti hle mai kan thiam lo ani hemi te chhungkua hian kan lo let tir leh che a nu Starling in a lo tih takah chuan hetiang hian an awm dawn tih kan hre bik hlei nem kanu a pawi reng lo bilian khat pe tura min tih pawh kha an phu lo em a ka pe du ta lo ani kha Aurora in a lo tih phei chuan Vance chhungkua te chuan an lo ui kher mai
Thisen in som kan ni kha min ngai dam ro ti in ngai dam an lo dil le chung hloma voin hian te sa ni na dik tak hi puang chuak ngal vek lo loila a that don hi Aurora chuan a lo ti ta thut mai enge moi soile nu chamfa ta na kan lak ve tho ani hi nu kangi chuan a lo ti fata hei hi a DNA test report ani nu kangi le te sa ti hi thisen som nu fa dik tak an ni ti fiana ani hi mi padang laka a fa ni Aurora in a lo ti ta thut mai apa markas chuan a lo en vata lain po cho phok hle heti hian kumsom ni chuang min lo bum to amo mangai takin kan lo en kol chewa sin in valo rap thlak ngai vele pamarka sanati ta ka chuan report lem vek ani hi kamangai lu tuk che lom nukangi chuan a lo ti zung zunga ni e pa kanu nen hian kan mangai cheu lain po kan mangai engtin nge kan bum duang cheu ti in te sa po chuan a lo soipui ve boka ma se accident thlen dan video te kha an lo en tir tak se la chuan in soifia ngai na reng reng om to lo nang twal that tu kanu pui thatin a aya i lo lut ve lamu ti in an pa chu a sa kher mai nukangi po ngoi da ken aming kwal shuk shuka kanu ang tak takin kalo ngai ve chen chia ma se kanu chu i lo that ta yamu lai man a lo ti bok borak chu al ta pup pup maya Aurora chuan nukangi chu anu tha sak mana chuan a beng shepa apa le lain ba ka te sa po chu a beng le shep tho ngai dam dil sa te ma se tu ma chu ngai dam mai atum to hau lo ani hi ifanu po ni lo se ke inupui ka ni thowa ifa ang chuan ipom ve thei mai lovem ni nukangin a lo ti le po chuan ani hian ka fanu dik tak lwalanin kumsom ni chung mia ang mai in min bol kwal vel ani pamarka sa chuan a lo ti ve tlat to si an chung kwa chu an ke dar zota apa le laim te po chuan nukangi te nu fa chu an swal man mu tir turin jail lama chuan shwai phei an tum thu soin an chuak zui ta a birthday party po chu a hlim takin an lom chhun som le thei ta ni i than chuan Aurora pona ding chu awa bethuta ani chu alo phuzoka ano ken lai a thlaupal a ke ala per thi zui i than chuan damdoi te hnoi sakin a bial nu ang deuh hlek chuan a chit me to a nikhat chu an leng chuak du na ven chung kwa ti kha in thuralin Aurora hne na chuan ngai dam an lo dil tlang le dial dial to huat bel in du lo chuan min kal san zo kula min ti boi to lo mai ro u chuan nang kha kanui tha na evidence te police ne na ka pe vek to a i chunga danin ro ala re lang alo ti khum mya si tuma chuan engma soisel thei an nei to lova an tong theina zong zong te po chu pai bo sak veka omin an thil ti ra chu an la seng theu don ani i than po chuan Aurora chu akal son pui ta daya an in kar po in that lampan chho ve zelin Aurora po chuan i thana chu fel ati ema wangin a holem lova bel pa tan po chuan ayai to lo anu te in lama a let le nu chuan nu Sterling i chuan an fanu Aurora i lim tak le nuam sataka awm theinan awm pui tur alak bela chung ho chuan thiam thil chi hrang hrang an lo en tir hlom mak an ti in an nu fa chuan hmu nom an ti hle a to bera chuan a pa le laim te po kha meichhia anga in chein Aurora in angai dam theinan anom pui anga in chhor tir sham chu an tum alo ni kan nun pumpui hi in tan kan hlan to ang min ngai dam bula in sia hlu ang talin in bula hian min chen tir ve ro u ti in an lo ngien top Aurora chuan thul alo ti vak lo na a anu ero chuan an thil ti te kha chu aliam to a tuna chuan pa le u nau pa an ni na angin ven him che hi an bat ani ve to lom alo ti thunga Aurora po chuan anu chu an hial du talem lo i thana lo leng lut lolin laima te pa fa a mu chia chu a phusok mai anui te chu sa deuh bok si Aurora chu a room lama chuan han kal chilin a han kwa a Aurora ka kia ngai om reng du angem
tiin a zawl zui. Aw du e tiah a lo chhan takah chuan a lo muah zeuh a. Ka veng him zel tawh ang che tiin hlim takin an in kuah tawang vang a. Ole ka ti zawng kha thuntum drama chu alo ni leh ta a. Drama thar hmu nawm tak nen kan lo kir leh vat dawn nia. Mi lo en sak thin avangin in zavai chungah lawm thu kan sawi e.